hay le ma bia ka thon thu da khom channel min lo thir saka min lo ngai thak sak tu te in zawa in chi bai le vek ule pial ral kong khar pasal tha tai te a bung som thum le pakhat na ziak tu arti hauzel tai te ten khua an han kai chu khua chu atum khat dai na ve bokania zan lama chuan zolbu ka chuan tlangwal ho chuan nularun sang kai turin an som ve naka tlangwal an om tam lovin lo lama an lo riak fai deuh vekania riak lova bu seng phau chau khua chuan an om awangin tlangwal po som or chau an ni nge a nularun kai chu han kai ve in an fel hlom bok nen nuama ti ve hle thomai cham tur chuan han som der ve hlom ma sela cham thei an ni lo zia chu thiam takin chuan lam a han siama rem changa karon sin le thuai zok don nia ti in anar thei zela an ti tikara chuan pasal tha tai te chanchin an rol phong mai chu a hre chiang khera mai a chanchin chu alo thang thui man hle to ti a hriat chuan aruk tak chuan za thlak a ti lek zoka ma se ama ani ti an hre chuang lo boka hre ong point a om du hau bik lovani a thlen in te hne na la kong la ka ria cho fai tur an nei lo thu a thlen to an ni la an lo felin e khai chu tiang ngot jong thil dik po wani su fai sa te chu kan nga alom in pai don nia ti in an lo tong thamon ve poka zolbu ka chuan khwal buan po sei lovin zan lampo nuam satakin mutmu atu ve thei hiala atu zinga chuan a thlen in te chuan ria cho fai tur chu an fun sak ol maya tai te po chu alom hle mai aip te puya khung pa chuan kavalom te lul em ka chunga in tha hle mai ngoi tak ro rem changa kalaron sin le nge yang ti in a thlen in te chu a fak ve na sa hle maya a thlen in te tak po chuan chu tiang taka tlangwala pumpa alom mel chuan atilomin lim takati ti pa chuan tu thuan chu an para suita tu thuan te an bar kham nu chuan man mo lem lo taka che chuak lein tuna zong khokar kong po zo anuamin zan khat an thang le chuan sai khum khua an thlen thei to aring hiala sai ding pui te pani po an hlim thom riat anuam ta khera mai an ma ni ron chan chuak tu la tunge ani an hrelofa an ma ni hresa tu ani ti la an hrebok heklo ma se an hriat china tlangwal fel tak le duom tak ni in an hria ani tuna zong an kong kal na an chaw ve to bok ne an kal sot lo hle maya ni danga an ni khat ban po an ban phatame ulovani hun rei tak pon chuak mu mal lo an ni boka an thiam om tho mai chumi zan chuan ram hnuaya bok an riak le zan ni ngot an thang le nu chuan cho nu her heta sai khum khua chu an thleng don tareng mai kot chu atang chuan han thlirin sai ding pui te u nau po chuan an kal lama an chol na le thang li ani lal fanu mel thatak mai chong ding an a hruai chuan a khuwa ngei kha ani ti chu an hre chiang ve hle chu khuwa lu le chu an nga le rualin an lal fanu thang li ani an hruai hotel ve thei ta lo chu hre oman ti ve hle tho mai ral to na po a in ngai tu na sa hle maya engtin nge lal chung ko hne na a phatta kang le ti in alunga in a hre ru em mai ani ma se angai tu na chuan adang lam to ti hre chuakin tai te anga lut lovin midang anga lu chu atum ta soka tlem chuan a hu phur na po anep ta deve an han ha dam deuh ta ka chuan ral to na chuan tira ule muang changin kal le phot mayang o a han ti chuan kalan siam zui le ta engtin nge chu khua chuan an kho sakang ti in angai tu na sa hle engpo ni se lal in chu pan phota chu ta tang chuan ani chuan puku lai te in khapan le mai ni sela a thabayang tiril ruin kho chung chu an dai lu ta ral to na chuan
lal in pan phot mayang o tin rei lo te a lal in chu an in chir thleng ta khodang ang bokin kho chung chu thei re tak hian a lo re a an din mun tur chu tai te a po chuan kha thiamin bu seng ram riakin an liam deuh vek don ti la thil chiang sa ani bok ne lal lu ka chuan kai ngalin lu chu a han dil ngal zata in chung lama tang po chuan lo chon thuain tai te pathum chu an in zui lu ta lalpa te nu pa le khon bol ho chu lo thu khom ta in an lo ti ve nak naka chu tia tlangwal pakhat le nula pahni ngot ron in zui lu ta chu an ti lai chol mevin an lo thlek na sangiang mai lalpa chuan e khai eng ti ziang e ni ta in mong ron hung teu khai ti in thut na tur chu alo ko mu ngal zata ral to na po chuan lalpa ko na lama chuan siding pui te u naw chu thut mun han rem puin an han thut fel ta ka chuan midang hola lo in rol tum hek su le lalpa bok chuan kha khoi lama tangin nge ni ta ti in an riat lo thlek he ho hlom maya lalpa le lalnu te upa ho po chuan an khelo chiang hle ani ti chu ral to na po chuan a kha chiang hle mai tu na zong adang lam ne hle to ani nge yang le ama kha thei tu chu thang liani ba kha an la om hau lovani chu la chuan a thi pha hlau thung le ngal ve ne chu ta tai te chuan hei sei pui kholama tanga local kan nia kan sin hi a sei deuh dua min lo ngai thla ula kan soyange a han ti chuan an lo bu ngat hloma lalpa te nu pa la chuan an fanu om na khua sei puya tanga local an ni zongin an fanu chin zong an renge in an ring bok ne an beng an lo chingun kheramai tai te chuan han soi tanin ke hi pasal tha tai te thian pa kania ma se nang ni chuan min hre kher lawang kan khua chu dar khai ni in poi khua dai ania lu sei ramakaron chuan chua hian pasal tha tai te nen chuan kan in tonga kan in ko fu hle mai ne ati tur po min hril veka keila in kapuyang che ti in kan kal dun ta ma se van duai thak tak mai in ati tur a hlen chua ma in kan om na pu khuar khurum thuk taka atla pal hlau maya aboral ta ni ma se engkim min hril veka wangin ati tur chu hlen sak ngei ka tuma ti chuan kaui nen chau chuan kan om dun ta hun rem chang ka mu vele hei an ni u naw hi karon chan chuaka an ni hi kol ho khwani in tai te kholal fanu te an nia an ni pahni ka chan chua nu hian in fanu thang liani chan chua le ka tum chu an lalpa khan thang liani chu kut a thak tamaya anaw te ero ahim hlau thunga in fanu chuan a hliam tuar lovin a boral ta hialani a han ti chuan lalnu chu a tap ta roi maya oi karei kanaw te kaduat o chemte awarun thak te lul ngai em pial ral kong khar min loi san ta mo ti in a tap na sakher mai o awapoi tak em tai te i chan chu hun nga kin hun le ni a chia thina sin o ka chemte iwa pam mai em ve mo ti in a tap zui vonga lalnu tap thom chu hria in lama om upa ho po chu theile theilovin an rokal khom ngal sap hloma lal in chung po chu an moi mok mai chung ho chu lalpa chuan thil om zia lo kam thot ve hlomin an lal fanu mel tha thang liani chu an ui hlomin petar ho phei chuan an puan morfem chuan an mit tuan ru kau hloma chu ber chu ani ral to na po in a hu phur ber mai chu ni lalnu chu tle manu walai ho deuh chuan khumpui lama ruai lutin an thiam ang chuan an hne mol hloma chuta lalpa chuan ole ral to na mo ini kha itilom om renge kan fanu chu chan man talo mala hei lal fanu pahni ngot i chan chuak thawalom engpo ni se
in vai in mun dang pan lovin ka ina hian in ngatang cheu a han ti chuan ral to na chuan alom om hle mai lalpa ni e hei an ni u nau hi in ngat sela tai tia min changin ke chu a thlen in thin puku lai te ina ka in ngatange min hrethiam mai te u a han ti chuan lalpa po chuan e khai chu ti tur mo a thavek tho mai ni e an ni po in an ngai to ngot o masin chin chang po chiang zokin ikam thot ve don nia a han tia mi an tam ta bok nen tai te chuan lalpa min hrethiam la ka thlen in tur kawa pan ve photange khoilai ange an om le a han ti chuan puku lai te in lam chu ko mu in tai te po chu a chuak zui ta nga la sei pui khua po khatia an lal te pa fa an phum fel nu khan wal upa bok chuan an kho paron deuh ho chu ko khomin zan lama chuan an kho in rel bol zui zel dan tur chu an soitlang le ta patling thanem takina soi khom lui kha fu bera a riat lawa wangin ngai tuana mang deuh hovin an han soi khom le ta ka chuan thu po an hrual mu ma ta dewa eng po ni se an lal nu aladama chu ba ka an khuwa hian chong thu an tam lovin lal ni na han chel mai tur phei chuan an lal pa thi sen nai vai tak an om hek lo walu pa chuan ani chuan hei pu chung thang anen hian kan lal nu chu lala thu mai turin kan lo soi pui pau aniang chu alo hial lawani zongin khon bol te chu ala ruwa tura ngai la a thamayang a han ti chuan an rem ti tlang hle a thun ngoi ran om to lo chuan thu chu an pot thlu fel ta der mai lal fanu chong ji ki chuan anu chu lo ti puin ral to na oi lau pa chuan kanu kan din mun la a heti zo ta nuai mai si a kan malam hun la riat ni hek su le tu te ne molal ni chakin an ron chu po ani theya chu tiang ani ran lo chuan kapa khan laina dik tak nai vai anei ran lo bok nen nang la lal fanu thawi ni boka lal na chang zui mai ta la a tha in ka ria chu ti lo zong kan khua hi abuai nuai in ka ring tlatani khon bol upa fel tak tak ruat la chung chuan engkima an pui bom thei don tho che a ro rel kal phung la engki mi lo dai hiat to nu vek ani tho bok nen a han ti chuan anu lo ril ru da ne ro ani lo hle a ani mei chia main he tiang kholian tham han en kol chu thil ti mi a aruat lo hle a chu wang chuan an nora ni poin lo nara tumru hle zo khani ma se a fanu in chutia a han ti ta ka chuan a han ngai tua non le wanga ani mai om mange tiril ru in ani nataka chuan a pasalin rowarel dana te khan du khop lo na anei fo thin renga ma se meichia lo in rol vela thilmoi ni hek lo a tha en liam fo thin kha ania in lung rual na le michia te chom dol konga la adu khop lo thin in an chapo na kha alo horil ruviau thin renga tuna zong a fanu thu chu nial lo tha zokin a reta alo bu ve ngat mai an tu pa maya chuan han piai zau pa chuan tai te hi alo len huna min la thla khang chu tiro tai te han ti in ani nau sen te po chu alo nui ve vara ral to na po chuan a riat sama ni sela khatia hello ni om taka a han om kwal vel khan wa mati in bukul lai te in lam chu man molem lo tak chuan apan ta zela chanchin an la he ve lo nge bukul lai mel reng lal ina khan a mu ve hau lova ina a omani nge ringin an ina thlen don chuan naw rual zan ri arel hun ani to awangin intina mei khu a chuak tan to bukul lai te ina tang po chuan mei khu lo chuak tan ve chia in om zong an om ngei mai tiril ruin luka tang chuan mi khwal min thleng thei nge a han tilar lara in chung lama tang chuan bukul lai o nge mai chuan thleng thei te re nge le
lo lu ro khai lo ti ve vatin an ina sak pui lai te kha a he chuak uai uaya tlanga po amit thla lo langin angai ve to kher mai in chunga chuan lut ngalin puku lai chuan alo thlek chiang hle maya makti mel tak alo mel ran chung chuan kha khoilam khwal nge ini le tiro heta hian thun mun han rem ve ro khai alo ti thuaya asilai le athal vel chu tai te chuan pathlang lama chuan han bang fel te te in tap ko ma chuan thun mun arem zui ve ta ngala chuta ke hi dar khai poi khwa tanga local kania a han ti chuan pukul lai chu alo meng phok kheramai ole chanchin soi deuh du angaya kan soi lo ange o tin tai te chuan lal ne na a soi ang chia khan a han soi le a pukul lai po chuan do thei takalo ngai thla in tai te opek dana le a oria tang chuan tai te o ang riau chuan a ria tai te po a hriat chuatir kheramai kun wangin angai tuana aseng hle ti po a hriat theia chuta alo chu ti wanga ni mo ka be sei a in a thang rei dai mai ka lo ti ni tai te chu o ka walai na tin ka van ui tak em a ti chuai rai maya chuta ole kan thu ni hek su le nangtal dama yom hi alom om tak zetani chin kan hriat thei pha hlau po hi thil om tak ani rim ti in zanria arel zui ngal mola khua po atlai to in thlang tianga ni atladon suar to a lo lama kal te po an indu tho bok ne an hot lai hlom kherra mai bak chelen hun an hial to a chu ti lai chuan rang khu mi te u naw po chu an ron thleng ve hlol mai chu tia thim de uruai nuaya mi khwal ni om tak tap kil sira lo thu chu an ron thlek zau hloma zakuai chuan kha kapa mi khwal kan neem ni a han ti chuan pukul lai chuan o ani hi mo kan tai te thian pa ni hi han in ti fel thuai ula cho i bar vat te ang u hei ani po arila tam to hle ome alo ti vata chutia tai te thian tia a han soi ngot po chuan rang khu mi te u naw chuan an nel rungal em mai ani an han in ti fel nu chuan choi an buat sai sui ngal zata mei enga chuan ral to na mel po chu an mu ve theita choi pa chuan ani hi ral to na ani a hei ami pa ber hi zakuai ani in a chang che hi rang khu mi ani a anaw le hi lai ku ngi ani e ke hi ku lai ka ni e tin an thlen in pa chuan a han in mel hriat tira tai te chuan e ani mo hei in thok om don hle mai mo in po in nei thana ro e tin a han thlek kual vela pukul lai chuan ni e hei kan nei thave ani hi i thian pa tai te zara in thar kan nei ani hi mo tin tai te chu an fak sap hlom maya an ril ru a tha ti zong an tong ka chuak atang chuan a hriat thei mai ani rang khu mi chuan oi kural nangma en lo phei chuan io a ringot kha chuan ku ta ya chi ini in o awahan in angte lul ngai ve alo ti ve a ral to na chuan ani mo kan in an om reng ka lo hrelhei nem nui hak chunga lo ti ve in an voi khat in biang na po chuan an nel ngal riau maya zan ria te an bar kham nu chuan vai bel su pa in an ti sui mola tai te chan chin le thang liani chung chang vel an han hriat chuan rang khu mi te u naw chuan an mit tuan thu fap reng maya ma se rei lova ra la chu kom le main ama chuan ngai om na riau le du om na riau om tlat hian an ria chuta ral to na chuan khonge zolbuk loya hun to e zakuai tiro iwaloi ve te ang tin an in sui chuak takala ole achang le tai te a kan han tia achang le ral to na
kan han ti le boka kan han lampol nok thina aziak tu zia dan ani miau mai sia alo ngai thatu ten kan lo hre thiam mai don nia zolbu lama po chuan tlangwal ti tham an om lovin ram riak an thahnem hle ti po achiang reng mai alo om chun te po chuan an lo khwal en hle mai an lal fanu thang lian ni chung chang po chu hrelo reng an lo om to lo an uin athi dan la an khongai kher mai ral to na chu chin ron hril hretu ani awangin an lo ti thalom hle an thiam ang tok chuan an lo duat ve pokani tlangwal om chun te chuan kan lal chung kwa chu an lainat om hle mai tirau valen pui ve tiang miang an han ti chuan tuma toy khomuang lo chuan lal in lampanin an kal fai ta veka lal ina chuan kho chunga om ang te chu an leng khom lai laya an lal fanu thi chu an tuarin an mela po alang thei hi alani ral to na te an valan ve chuan sai te u nau chuan an lo ngai ven thuaya tual wal ho po chuan an ni u nau chu an rim pa ani deu beramai ral to na ero chuan kian ru deuh chung chuan a thut hlat hle lalpa bul hnaya chuan thut mun han remin upa ho te nen chuan an ti lai hloma lalpa chuan kha tlangwal nangi lo om hlau chu ati zia khop mai kan fanu chin po kan hriat pha ania ngoi takro eng po tok do ni la ka fanu phuba chu kan langei turani ti in ameng sen ru mai khon bol upa ho po chuan lo hra thiamin apoi ngotani lalpa zai ngain i khwale tuitemin mangai luata thang liani thlawang po ho lovin kha chen kha kan omania tuna meuzong athi thom kan hrele ngal hi zongin min barak khai hle mai an lo ti ve hloma an thuro lum po akhal sot ve kher mai chuti lai chuan ral to na chuan ani mo in ril ruput mang tur om ang chu kei po in ka hria thiam pui khop mai cheu chuti rual chuan thang liani chunga kut thlak tu le abul tum tu te chu ka da thavek to nu nau poi soi lo chunga chen wala khan om zia anei chiam don em ni tuna song boina wa chaw chhuat to lo kha a tha jok lo mo a han ti chuan lalpa po chu ain ngai tua mu ka ni ti hriat set hian a han ngoi wanga chu ti lai chuan ral to na vek chuan lalpa thu pakhat lek han kam thot che ka du chu hei kol hok lal fanu te po hian pan tur mu mal an nei to hau lofa keila in mi mu ang hi ka ni mai bok nen nang ni hian fa lo nei thei mai ula ka van du em a han ti chuan lalpa thukun reng po chu aron hoi chuak rang kher mai a mel khau run po chu tlem chuan adul ve ta deve chuta chuti mo ni e fanula thang liani chau kha kan nei ani ke ni nu pa chuan kan khovel ani ve hle thina sin ole chutianga van lai tla an ni zongin an manin an du phot te chuan ke ni chuan kan lo pom ngotang chu ati ve theita upa ho po chu an lo thum hak hloma atu zinga chuan ral to na lal in chuang kai chuan siding pui te u nau chu ti puin lalpa in afa te anga ena he lo thu te he lalpa hi lal fel tak ani zia le aril ruthat zia te chu a han soi puya khoi dang ma pan tur la in ta na om chuang hek lo heta chuan thlamuang takin in om thei ngei dona kangai dan chuan in hre om havin karing lo a han ti chuan siding pui le za hlei chu an han in en ren rona aru tak chuan ral to na bula kho sakreng chu an lo in be sei ru ang reng hle ma se ama berin chu tia ati tlat sia chuan an lung ru ka ama chu be sei zu ya hlau ni in an heve bok ne chu ba ka an tan po misatlia ni lo lal chung ko zinga kho satur an ni bok ne chuta ole chu zong keinin du than ngai na la kan khelo nangin tha iti zongin i thu te chu kan zom lo ngam nang mo kan du dana chuan ikianga kalve zel ero kan chakin chu kan du samber zong ani na
nang berin om tura min du miao si chuan kan om pawaniang chu an han tia an melero a chotnu rai mai ani tan la han huai ve zel la chu ala boi thak zok don a hria in heta an om thei tho chuan an tan po tha zok tura angai ani chuta lalpa chuan rala nang po voin tuta chuan chuak bik suang cheo kan fanu thang lian ni thlai chia nan ka se chal ka tal dona he hun hi min man pui ve nge yang che a han ti chuan ral to na po chuan tan kho viau chia angai bik lova ole ni te se mani in lam thlen ka nga hlel ve viau to na in chu tiang hun poi mo zong han nam nul chi la ni lo chuan a han tia cham chu atum ve ta an lal chung kwa te po chuan pum rua le mela rang hlak ma se anun zia le o ka zong tai te chia ni in an ria an thlel ru ve viau maya tai te a riak nga in an en rang lo hle ani chu mini chuan thang lian ni thlai chia na ruai chu khua om zong zong atara zurin nu nau le mi chia zong te chuan an the mup maya zakwai te u nau ho po fe chu chi ni bi khek lo le lal thu chuakin chu a khap mia wa wangin chua lui chi zia ni bi khek lo le an chung kwa chuan puar takin ruai chu an the ve ta soka rang khu mi te la chuan tai te ang mai khan ral to na an ngai nat ruk na chu thup du bi khau lo chuan an lan tir na sa ve khera mai an ngai nat rualin ama rala ngei po chuan angai na ve ni po in an ria atuk mai chua tu mani to awang chuan zan lama po sai te u nau chuan chang dang min kan san su khai engtika nge kan in mu le ang ti la riat vani su an ti awang chuan tai te po chuan alen san tabik lova tuna zong lalfanu an ni le to ani bernen an chet la vei khor viau ma se rei lawa zong an tlang nel ve thuain aringani lalpa te nu pa la an tha in an fanu an chana wangin khwanu in ai o tur aron pe a riak an ngaya an khumpui ti a po an soidun sepa an fanu an ngai na po a chok ve nge in an be se ni atu ka chuan puku lai te chuan ria cho fai phun sak tevin an ar tui lai nge an tal sak nen chuan an phun sak ta tewa rang khu mi ten i man rem chan ve le lo sin le thua yang che o ti lom chung chuan an in vai liam ta a kalna lam tur chulal in lamani thawa wangin sai ding pui te u nau chu a han tlo le soka an ni po chuan luka thlenga ron thla in sai te u nau chuan an thla hlei thei meu lo chu ani e ma se a khua ni ve ta lo chu a kal nge ngai miau mai si in lam ngai tua ana ve to bok nen aril ru po a man mo in a u chingi po engtin taklo omang mo a ti ril ru ve reng to chu wang chuan atur tu in atur na ve to bok nen in ngai lunglen lampo angai tua changviau to big lo zong ani e alan thei chung an thlir nu chuan aliam san ve tange nge a sai te u nau po chu ruak huai hian an in ria an khovel thar chu engtin zel nge ni angle man molu tuk lo chuan tai te chu kal zelin khodai loka chuan trial pui chuan lo ngakin tuna song pahni chawakal an ni le tapoka an kal sot viau mai riang tlei khuairo zan ni thang chuan ban phak thei maya in ringin nguri chu engtia han ti chi nge ni ang o ti in angai tua wang ringa ama chau han lak chuala chu nguri awanga midang chu khua in beng bel te po chu angai tua ve tho bok ne aril ru po a ha ve hle mai ngai tua na seng chunga akal zel lai chuan tlai lama lo ni le reng to a ria buk chete talbo chai lo zong dik donin a helova mun rem chang lai melpa chung zel kalin korte kama chuan ai du buk azar ta zunga zan dai tla la ka tom hul na tur deuh chawani awang chuan reilo te a azau ta thuaya chuta trial pui
izan ria tur hi in dap mai lo zong in aboi thlak deve a han ti chuan trial pui po ama chodap tur chuan akal chuak zui ta nga la a chuan lan chuan zan ria tur chu alo chhum ve thunga pukul lai te khan sa an fun sak nem bok nen chome tur chu buai pui ngai lo thunga ni rei iak lawa chuan trial pui po sakhi pu chunga ron let vele in mani zan ria ve ve kil chuan an bur dun ngara chumi zan chuan ama maya ni boka amumeng kar reng maya hun liam to te chu a han chui kira thang liani alo du ve zia te chu a in hre chuak wai mai ni ngai hle ma se luai thinul em zong atum bi khau lo thi sen pal to ma ni sela chan chua nei kha a hre hau lova atum zok le kha ani a thang liani po adu wang renga he tianga om ani chuang hleine ne chu wanga ni khamo atiril ro rau rawa amit tha alang reng mai kha tiang taka du kha anei le angem ti la a in hrelowa bu pon lama lo lang van lama arsi sumudzal ar pa chuan a thli renga king arsi zozaya te khian om ve takang mo pi le pu ten arsia te an chang thin an ti khamo tiril ruin arsi pe un mai chu a thlir wang renga chu ti lai chuan trial pui chu aron hoi chuak phut mai then thu chung chuan a hoi kwal vel ruai maya chu ta ral to na po chuan sapui rim thang huam mai chu a he ve ta chi mai le abula asilai tun chu a han ban sui ngal wata abok khup rang khera mai mei en phak china chuan sapui lian em sairal an ti nge mai alu arbom tian set tur chuan ron chuan tumin alo bok run to maya angai tuana alo sor bing lutuk chuan thom le rim reng alo hre chang to lo chu ni in sapui chaldar tak chu han tin ngal satin rang set mai chuan asilai chu a han met puak dur ro maya a puak ring bok nen abula om trial pui po chu a phu ve chiang hle ani ma se chu sai ral chu aron zuang kang man chu ni in a oma silai mu chu lut ma se alien boka a om na lai chu aron thleng phatho mai trial pui chuan lo dong chotin an in be zui ta tiang mai le a silai chu tai te po chuan da lokin a milulak chem chu rang fe mai hian a han phor zui ngala chu sai ral chu arem lai chuan a lo sat ve thoi mai thina ma se trial pui zok chu khoi pala hlau boxi me engla alo chom that lawa wang chuan a eng a chaw hle mai bok nen kho mu fia lo tok chau chuan a eng ruai maya a duang thalin na trial pui po a pui hlei thei me u lo chu ani e chu ti lai tak chuan chu sapui lian set mai chuan trial pui chu a bo beta chu lai tak chu rem changa mangin sairal ngonga tak mai chuan a thatop chuan an sat ngeng mai le a bung thel mai ome trial pui chunga chuan bok ropin sairal la alien bok nen adel bet ne khera mai trial pui po chu ta lai lain atal cho mai thei big lo sairal chu a chen zui to lo awang chuan tai te po chuan a thiani ti a hre thiam maya trial pui chu chana ngai ani ti hre thiamin sapui rol em mai chu a han nam ngek maya a let lol mai trial pui po rang set aron thau chuak ngal watin a in thing phura chu ti zong chuan thi sen hian aron per chuai maya khai o trial pui chuan hliam alo tuar mana ni mo ti in trial pui lo hote I hliam em ni ti in mei chu a han chom eng ngala mei enga chuan trial pui chu a han en chiang thuaya ma se hliam ti tham meu chu lo nei lovin khoi mo lai chu alo pem ve thlia hloma a chunga sapui bok thi sen chuak chuan alo bual ne deuh chu ni in a in thin zong khan alo thing per hi alo ni tai te po chu alom hle maya ole hliam na ituar lo hlau chu avalom om vele tin chul hau pa chuan a besui mola zan lama chuan an thil tona wang chuan nge takin an mulem lo bok nen zinga po an tho ma hle a
khua han var chen nu chuan an sai ral tha chu han bel chiang le in alo lian tha kher maya chulai mun chu kalsan thuai chu tha ti in tu thuan po chu abol ngal soka sapui ngau sei le lian zet mai chu la ka du deuh bok ne a chem thalu tuk tak mai chuan la khan tumin a in phum chin po chu alo sei ngang mai a bei fe nu chuan ala thei ta rama chu tiang taka sapui ngau sei le lian chu ala mungai lova a eng phim ku mai ne a moi ang reng kher ra mai a kol zala chuan ak tha in tu thuan a bol min ta boka a bar sui ngala tial pui po a tho vele atangin nimin lama asakhi hon chu alo ei to bok ne tai te an cho a bar kham chuan ani po chu a in pei ve mai boka chulai sapui thang huam mai om na mun chu an kalsan tangala chumini nilenga an han kal le chu an thleng thui to hle mai ma se riang tlei khua ero an laban man mel lova zan khat aram nuaya an riale nu chuan atu ka chuan riang tlei khua chu chonu her heta an in palluta ani khua po chuan bu an la seng zo bik lo boka kho chung chu alo re ve hle mai akal lama a thlen na chu an rin hlel a hlawa wang chuan thlen to lowa duwa engpo ni se ani na chu thup adu bok nen ve mor lama chuan thlen ina zong ta tial pui po alo om na lam tur a hril lok boka akal san ta kha ania putar nang dek lu ka lo thu duai mai chu pan chatin kapu mi khwal min thleng the angem a han ti chuan chu putar po chuan aron thlek ve thuaya e khai thleng the a amai ro chu me tuero hlui tur che kan nei don hau lovania be sei ti sang lovaniang chu lo ti ve in anui haka tai te po chuan e khai chu tiang lama zong ka buai hran lo avalom om don vele khonge kan in ngat ve pawaniang chu ti in chunga chuan alut sui ngala in chunga han lut chu pitar te hian meilo nun tran ve in alo rol khuchal chala tai te chuan kapi kalo thleng don ani hi a han tia a thuam te chu pathang lama chuan ada fel sui ngala avarit ka chu han lek chuakin hei o kapi zanria me atan ti in pitar bula chuan a han the thla chu pitar te chuan o khai o avalom om vele bukipa lo hote khai ti in a au chu lomaya ani po chu rang takaron tlan lut ve ngalin enge ni ta chel chul thina ti in kongka chuan aron dak lut thuaya pitar te chuan lo ko mu pa chuan hei mole wala hian aron hon ani hi mo tite zanria me tan han pu ta che a han ti chuan putar po chuan e khai ani takmo avalom om vele avatui don te lul em kan nang de lai hi kan seng fel lokange karon pu ngal don nia a han tia tai te chuan khonge keiman kan pu zo kange iti lai chu lo chun som ro khai ti in a che sui ngal vata luka chuan a mul sei ho chu va pot thla in putar nen chuan an in kompa bora ai nga po chu ni se khoi khuange ini le i ming te po min han hril te khai a han ti chuan tai te chuan ral to na kani a sei pui khua kani e a lo ti vata putar chuan ani tak chu mole hei tlangwal fel tak zong ini ngei don hi apai kong ta lai kal mol chung chuan a han ti a in khua hi katum khat loina ani a lal ne na in hriat tir masak po thavia win ka hria lal then khat te hian an hriat lawa mi khwal kol hi an du te chiam lo thin bok nen tai te an a han ti chuan chu putar te po chuan ani viau mai chu zong ingai dan le a han ti a tai te po chuan varhin mul chu pon sovin mero tur chuan in chunga alun suita Peter in cho chuan ma chuan tai te chuan kapi
kan ro masalo lo ange ti in ahan ro le sunga reilowa apu fel chu ani tareng mai ti hian chum mai the ani ta e khonge lal in ka han kai lok ange ti in tai te chu achuak zui ta nga la sai khum lal in lama ve thung chuan lal chung kwa ba ka khon bol upa te po an kim hle a ral tonan akal san nu ani ni na tlai lam ni in sai te u nau po lal chung kwa chuan thlo ma an lak lawa wangin tua thing phur po an la phal sakri lawa in lama chuan an ol ve mai maya jing bu den le tui choi ba ka zong ei rel ani le mai ne ei an rel mol lai chuan lalpa chuan ole hei fanu du om tak kan nei cheu chu ani tareng maya puwana chunga po kan lom te kha ral to na kha tlangwal fel tak zong ani nge yang mole ao kala ngai thla kan nuamin aril ru po angil hle in karingani enge mo chang phei kha chuan tai te aria ka chan deuh thina khat langwal te reuh te makzet mai khan min ne em maya ka fanu po kha atan ka ui hau lo nia mole midang lam tak po ni in ka ria chu tiang deuh tho chuan ral to na po khana ngai nat omna riau zu nei tlat peka ngoi teu sai tai te khan u nau pian pui mi pa aneem ti in ring hlel ru deuh tak chung chuan a han sota sai bai phul liam tur venga chok hau lai chuan ron the kha pa chuan anei chu nei e ma se an ni chu kan khua an ron be khan an thi ve a chu ba ka an pian zia le mela khatiang kha an ni tlat lo ni se zong ke ni ai hre chiang tur an om chuang lawang alo ti ve wata ani tak chu mole ke ni ho po hian ang ria vin kan lo hre ve tho mai upa ho po chuan an lo ti ve hloma an soi zui clear tai te an lal ina loi lu lai chuan lal chung kwa le upa ho chu an lo om thap hloma lal fanu te pani po puan nal tak sinin tapsir an lo moya an thu soi chu an lo ngai thave kar hloma nulati tuai nal le mel chelem lo tak an ni in an pum ruwa po athana ro e tai te chu han hoi kwal velin nguri ero amu hau thung lo lalpa chuan thuro khai khoi lam mi nge ini le alo ti thuaya tai te chuan thun mun han rempa chuan lal fanu te chu a han mel soka akal masak po khan amu thuak to na alo bi chiang lutuk lo ne a han thlek chian che chuan an mel po alo ti tlak phian mai ti chu a heta chuta sei pui khua ral to na kani e a han tia lalpa chuan eng ti tura kan khua ron loi nge ini le a han ti le khura ami zia tur om angzong aman thiam ve mai bong ne nupui ngam lo tak ma se midang chunga ro rang tina tak ani ti chu tai te po chuan a hre thiam hle a aru tak chuan eng te wala angai lo hle ani chuta ni e hei ka khwal sin kong ka ron zo me ka ni a in khoron loi hi arem chang bok nen ka ron kai tamai ani in kho po chu bu seng in la zo hlom lo ani che kanga kho are hle mai a han tia upa ho chuan ani hi mo bu seng la hi zong in khua om kan tlem thin te ania lam nai nei chin le tar le nu naw kan omani deu bersel mai an lo ti ve clear nang ni thlo ma in la ve emo chu ti in lalpa chu tai te chuan a han mel azawa lalpa chuan chete ar mai tia lek chu nei ve e kan sal chornu en kol turin kan wal sak ve chu ania hei engza tak ron thar ve ang mo ni tin aliam ve tluk reng chu ani hi mo nui kwa chung chuan a han tia nguri chan chin po a hre tange mai ama la nga chu a hu phur ombok ne i kwa hei zan ria karil ruk si a i bengthlen masak a tha in ka ria karon loi masa ani hi mo tai te chuan a han ti le a chuta
fanula inei mel tha hle mai soi ve reng renga zan lama ron rim chinila athat don hi kan kum kho soi atling ve don asin a han ti sui zata lalpa mel po chu mu anuamin lalnu phei chu alo nui ver ver mai e khai chu zong I thu thu le tlangwal fel tak zong ini ngei don hi bo lal nen thlen na chang I hria po alom om hle mai ti in lalpa po chu biak anuam tran hle to mai a chu ta tai te chuan khonge kavatin ve to nge zan lama kalaron leng le zok don nia a han ti chuan idu phot chuan ron leng to khai han ti le in tai te po chulal in atang chuan a chuak zui tanga la ole bung som thum le pakhat na chu ti khan alo top le ta bung som thum le pahni na min lo ngai thak sak le theu don nia